ole in zawai in chi bai vek ole he video a kan zir tur chu logic ti ani logic ti hi mi nan soi lo hreto mai theya thil chi hrang hrang soina tan hian an hmanga a then chuan thil awm ze nei deuh ni an hria chu a logical ten ti deuh a then chuan in dot fel fai deuh a ti te hi logic ti soinan te an hmang mai thina ma se he video hi chuan awm ze hran nei deuhin kan zir dawn ani logic chu enge ni kan ti chuan so a subject zong a han zir a subject zo ang po hian a zir ve thea a subject zong anga han zir chuan logic chu argument zirna ani tia kan han soi chuan in la bo view mai thenga kan soi chho zel anga a fia chho zel tura ngai ta ila class kan kal lai school kan kal lai te khan class rang kan nei thina ni kha kan class a han subject rang te kan zir thina chuan kan subject tina khan zirbing bik kan nei thina ni kha han ngai to le ta ila entirnan physics a chuan leilung chunga thil om thil che dan motion chungchang velocity acceleration ti te kan zira energy chungchang te kha kan zira chu tiang bok chuan chemistry a chuan bol lo lampang kan zir ta entirnan enge thir le tui gas te anin an lo na chuanin periodic table te kha kan zir thin ani kha chu tiang le bok chuan history a khan chuan hun kal to chan chin kan zira man lai lal te an thil ti te khatiang an in sak te mo khatiang kha kan zir thin ta a ato anatomy a te po mihring taksa peng hrang an len zawng khoilaya nge an ni khatiang te kha kan zira an chuan logica po hian zirbing bi kan nei ve a chutia kan thil zirbik chu argument ani argument hi nge ni chu kan soi chawanga subject dang te kha chu an thil zirbing kha hmu thei emo khoi thei ani hlom tlang pui ma se logica kan thil zir chian tu ri chu kan thil ngai tu dan kan thil soi dan ani dei maya hemi konga hian mathematics nen in anna te po aneya ma se mathematics le logic hi adang ho ai zong khan a huam zawa an poimo bi kani chuan ani le argument chu enge ni ta English strong tluang pa nga ya chuan argument chu in hial ti soina mai ania logica hi chuan om zia bi ka neya chu enge argument chom zia kan ti chuan statement pakhat ai tam anom howa chung zinga statement pakhat chu adang ho tran chan manga siam ani hian argument kan ti ta thina ni hei hi a om zia hi tuna chuan la chiang lo ma sa nakina en tir na te kanon pe chonga kan thra thiam chho me yang statement pakhat ai tam om ho chuan statement ang ho chuan an zinga mi pakhat chu adik ani ti an nem nge hian argument chung statement om ho chu argument an ni mo eng chia mol logic argument chu ni kan na ti mai the amol theng bera soi chuan kan ngai dan chau soi lawa chu kan ngai dan kan nei chan kan soi tel hian argument siam kan ni mo chuan chu kan tran chan te le kan ngai dan te avaya a huawa an om chuan argument kan ti chu ani entinan mitin hian ngai dan kan nei theuta chu kan ngai dan chu chang chuan a dik kan ti chan kan soi tel thin ta khatia kan ngai dan le englo a dik kan ti chan kan soi khan argument kan siam chu ni mai chuan ani le kan hria tur poimo ta mai chu ngai dan kan nei re te hi an lo om ve top ngai lo in nga na imo tran chan hi alo om tlang pui thina chuan hetia ngai dan chau ni lo chu kan ngai dan le alo chuana le kan ngai dan chu a hu howa an om mo hian argument kan ti chu ani mai entina heiin entaila I thian pa ne nin om dona chuanin in thian pa pakhat puya midanga la om le ta ni nangma chuan I thian pa hne na chuan puya chu mizo ani ti I convince zu ta heti hian ni soita puya chu zathang ani zathang to phot chu mizo an ni chu wang chuan puya chu mizo ani itita hei argument ani mai hei statement pakhat ai tamanom ho puya chu zathang ani ti hi statement ani ya zathang to phot chu mizo an ni ti poi statement ani chu wang chun puya chu mizo ani ti poi statement ani he argument he statement pathum hi an entaila an engting engemoni zong takin an trang ho ani a chan chu he statement masa pani hian a pathum na hi an nem het emo a pathum na hi a masa te pani tran chana siama ti thei chu wang chun hei argument kan ti chu ni mai enge na china kan definition khan ne hakan sainon lenga argument chu statement pakhat ai tam an mawa chung zinga mi statement pakhat chu hei mo
adang tran chana siamani hian argument emo anung zoka kan soi kha I tran chan chau soi lo I ngai dan chau I soi lo wa I ngai dan ni lo nei dan I tran chan I soi tel hian argument chu ni hei hi an en le thaila mami war te chung chang zai thiam the ti hian hei statement pathuma omani zai thiam then kha chu mi pa an ni mami war te chu zai thiam ani hei wang hian mami war te hi mi pa ani itita hei hi argument thawani mami war te mi pa ani ei rin thani soi ta ma se hei argument a hian thil engemoni diklo chu a om tero kan hra thiang ve kang han en chiangula zai thiam then khat chu mi pa an ni adika mami war te chu zai thiam ani atia chumi te pahni tran chan chun hei wang hian mami war te hi mi pa ani itita hei hi argument ani ma se argument thatak chu ni lo kha khani argument zir angai na chan kan ngai dan tam takhi tran chan kan tran chan min lo ten kan siam a tran chan dik lo ten kan siam thina chu chu argument zir chiana logic thiam a poimo na chu ani le hei hi statement pathuma no hmalo le heng hi argument an ni ve em hemi te pathum hian argument an siam em han en chinila aizol hi mizoram khopui ania aizol hi alum to hle maya ma se aizol a hian mi an la to in man la to tho atita hei argument ani ve lo a chan chu aizol chungchang le mizoram chungchang an soi vek heng statement hian ma se a khoi ma hi adang tran chana siam ani ati theilo emo statement pakhat hi la taila ala bang ho chon kan lak cho chu an nem nget emo an ron support ang zong in a soi theilo ta chu wang chon hei hi argument ani ve lo hei hi han en ve le thumila argument ani em zing tho ma na chang hria hi chu mi hri sel le mi fing an lo ni thin rina hi chu zing tin hian a tho ma zia hei wang hian rina hi chu mi fing ani hei hi argument ani em hei ve thung hi chu argument ani a chan chu statement a chu mi pani te hian a to pa mi hi an nem nget ti na soi theya emo a to pa mi hi adang pani atanga lak chu ti na soi thei ni hei zing tho ma na chang hria chu mi fing an ni rina chu zing a tho ma thin chu wang chun rina chu mi fing ani hei hi argument ani ve thung ani statement kan ti statement kan ti tak kha enge om je tuna reilo te kan soilo kang nakina video danga a trong chung chang hi kim chang jok chang kan la soi chun jam thawanga statement chu enge kan ti jang statement chu sentence engpo adik emo adik lo nge nga hi statement chu ani mai entirna mizoram khopui chu aizol ani hei hi adika statement ani mizoram khopui chu kola sip ani hei hi adik lo chu wang jan statement ani ve tho khoya nge I om hei hi statement ani lo a chan chu zona ani zona chu adik in emo adik lo theilo dik theilo dik lo theilo ani mun phia dro hei po hi statement an lo a chan chu thu pe kania thu pe te thu ron te hi chu an tha lo thei ma se dik lo thei kha an ni ve lo tat sakei sen a khian phong pui tlang tiat lung a om he sentence ve thungi chu statement an a chan chu marsa khian phong pui tlang tiat lung a om atia adikin adik lo thei kan la hre lo mai thei ma se statement ani tla thei hi chu chuan statement le ngai dan kha ka soi fin dewa thil hrang chu ani tho ma se kan ngai dan re hi kan thil ngai tu na le kan ngai dan hi thuin han chan tir taila statement vek an ni hei ingai dan te kha thuin chan tir ta la emo soi chuak ta la statement chu an ni mai chu wang chun statement ti le ngai dan ti hi argument a chun engemoni chen kan soi fin the ani argument kan define na apo khan kan soi le lokanga statement pakhat item an om ho chung zinga pakhat chu adangina nem nge kan ti ta emo angai tu na zongin ingai dan chau soi lawa ingai dan I nei chan I tran chan te ne le ingai dan I soi ho khan argument kan ti ta ni chuan poimo hela hian argument a khan statement kan tran chan ho kha logic a chuan premise kan ti bik ta a chuan kan dem nge statement a kan ngai dan a kha conclusion kan ti ve thung ani kongdanga soi chuan ngai dan kan nei chan kan tran chan te kha premise te an nia kan ngai dan a hi kan thu thluk na kan conclusion ani mo na china kan soi tong khan ngai dan hi kan lo nei mei lo tran chan kan lo nei vek zel ngai dan nia kan hria tam tak hi chu kan thu thluk na
ama tanga thil danga tanga kan lo ngai to chua hian lo ni to thina ni chuan hria tur bok chu statement in angreng kha argument sana chun premise angin atang theya statement a argument san le chuan conclusion a thu thluk na ani dei thei hei hian en taila khoi hi nge premise le conclusion khoi hi nge atran chan le a thu thluk na sum dong hlot ling tur chu midang te ngai ven pe an ni pumanga ka hi chuan mi hi ngai ven pe asin o he mi tran chan hian hei wang hian pumanga ka hi chu sum dong hlot ling tur ani aron ti ta a chung pani hi premise kan ti chu ni mai a hnuai hi conclusion premise a thu thluk na a poimo zuala kan lu don ta ni premise le thu thluk na te an in mil vek ngai lo ani en ti na china khan kan mo zai thiam thren khat chu mi pa an ni premise ni na mami warte hi zai thiam ani hetam hemi premise atang hian thu thluk na kan siam ta hei wang hian mami warte hi mi pa ani kan ti ta kan premise te hian kan thu thluk nei ta hian an nem ke zomi lo an mil mi lo mami warte chung chang chu ran soya a premise te tanga lak chho chu ni ngei me ma se an in mil zan lo hei kan mong hian khatiang kha ni hi ta tak hian a poimo lai valid argument ti hi kan hria tangai ta ni kan premise le kan thu thluk na te an in mila premise ten kan thu thluk na an nem nge hian kan argument chu a valid kan ti thina ni mizo tong chuan argument fu te po ti theang mo valid invalid argument chuan tuna mami warte ang khan kan premise le kan thu thluk na te an in mil lo emo kan premise ten kan thu thluk na te an nem nge thei lo hian kan argument chu a invalid a valid lo kan ti ve thung ani mo chuan hei a poimo lai mu tak logica kan zir ber tur valid argument chu enge ni ta premise le thu thluk na te an in mila premise ten thu thluk na an nem nge hian argument chu a valid ani kan ti mo he definition ka hi ka siam ania heta hian han en taila kan premise ten an dik vekta se kan thu thluk na chu adik ani ti pom nge ngai khopa kan premise te le kan thu thluk na te an in milani chuan kan argument chu a valid ani mo en ti na dang te ne ni khan kan soi chhonga hi chu voi le khata kan hria thiam lo pon a chiang chho zel tura kan ngai don nia logic a subject ang khan han soi le taila kan argument kan zir ber chu logic a chuan kan argument siam le mi argument siam te an valid nge valid lo ti hi logic a kan zir ber chu ani argument le valid lo hria thiam hei hi mi tamberin kan rin phak bakin apoimo ani kan ni tinuna hian chan chu hei kan han ti ho ta ngai dan te kan soi ta kan ngai dan chu adikani ti mi convince dan enge kan transcend te kan soi ta argument te logic valid te tuna kan soya in bo hu mai the ma sin hria tur chu argument hi voi tam takilo siam to a mi in an ngai dan convince nan che argument mangin enge anon an ngai dan anon zor ve photo tho che ni argument siam hi kan lo te reng to thina chu wang chun logic a hi chun argument thalo argument le valid lo clear san dan kha kan zir ta he wang hian logic hi a poimo em ani chuan hei hian in chin taila kan argument hei a fu nge fu lo premise vaki re hi an thlok thei veka vaki then khathi chu an rong a hring tha khop mai thu thluk na chu wang chun rong hring ho hi chu an thlok thei thin ani he argument hi a valid em han en chin te u a valid lo ani chan chu premise hian thu thluk na hi an nem nget zo lo premise hi dikta se thu thluk hi adik nge ani ti kan pom lo mo thei han en chinang vaki re hi an thlok thei veka premise khat na mo premise ni na vaki then khathi chu an rong a hring tha khop mai kan premise te hi adik ve ma se thu thluk nge en teng chu wang chun rong hring ho hi chu an thlok thei thin ani ti adik le si lo chu wang chun hei hi valid argument ani lo he argument hi a fu lo hei hian en ve le chinila tui premise khatna tuya leya thokop thei ram sa te hi amphibian an ni ya premise ni na utrok hi tuya leya an tho thei ve ani mo hemi premise tran chan hian thu thluk na
conclusion kan siam ta chu wang chun utrok hi amphibian ani he argument hi a valid em han en chin teo he argument hi a valid ani achan chu premise khatna le premise ni na hian premise a kan thuthluk na hi an nem nget emo kan thuthluk na hi kan premise te atanga lak chhuwa ti te pon a soi theiang kan thuthluk na kan thil soi hi kan premise te a hian a in phum sa ang te po ati theiang mo chu wang chun he argument hi chu a valid ani hi ve thung hi zebra zong zong hi sawa an ni veka chuan sawa to phot chu thlok thei vek an ni conclusion chu wang chuan zebra to phot chu an thlok thei vek ani he argument hi valid em han en chin le ula he argument hi a valid ani makin ti mai thea a chan chu kan premise te hin dik ve ve ni chun kan thutluk na hi a dik don kan premise ma se hei kan moin kan premise hi a dik lo tlat meya ma se ala valid tho enge valid argument kan ti chu premise te an dik chuan thutluk na a dik nge nge angai chuti khopa an nin bil chuan argument a valid emo adang le chuan kan thutluk na hi en ta chiang tau la nakina pozir chiang ula kan premise te pahnia tanga lak chu ani zebra zong zong hi sawa an ni veka premise hi a chuan sawa to phot chu thlok thei vek an ni chu wang chun zebra to phot chu an thlok thei vek chu wang chun he argument hi a valid ani ma se valid ringot ma se he argument hi dikzan lo om a chan chu premise khatna hi dot ani zebra te hi sawa an ni lo hei wang hian concept trong kam bong ro poimo adot le kan kai thar le ang ti khan poimo le bon kan argument a fu mai ba ka kan premise te thudik an ni bokian kan argument chu a sound a nget kan ti ve thun hemi ma che kan argument kha a valida a nget lo ti na ni mo kan argument kha valid ringot ta se a premise a dik si lo chun a nget lo kan ti ve le bok ani mo kha khan ni mai chuan eng chiang e kan ti argument thale thalo hriat hran nan logic hi kan zira ni chuan hemi je chu argument a kan tran cheten le kan thuthluk na te an in milam ti hi logic kan zir ber chu ania hetia kan tran chen te le kan thuthluk na te an in million kan argument hi a valid kan ti thin mo ma se kan tran chan kan premise te an thu chal kha adik le dik lo ti lampang hi logic a chun kan zir lo ta a mark subject dang kan soi ho antinan physics te history te mo anatomy te chemistry te economics te pon yang chu khatiang ho khan kan premise te dik le dik lo chu kan zir thin ta khatiang thudik kan hriat to sa tang khan logic a chun han reasoning han ngai chuk tu ha kan zir ta ni engtin mo kan premise te thu chal adik le dik lo lam hi logic a hian kan zir tel lo mo kan premise ten kan thuthluk na an nem nget nge yam ti chia hi logic a chuan hian a huam ani ole tikhan tun video atan chuan atom na kan lo thleng ta der me kan thu ain a sei deuh na nga ma se han soi vak a har veng renga tiang chu mizo tonga thil om ngai lo te dia ani na bodo ya soi te lauma a technical lu tu ka soi chuan kan man lo te hlom chia atom na tan kan en non zo yang he video hian enge kan zir eng trong kampung ro nge kan zir chua ama sabera chuan logic chu nge ni logic ti chu trong thlung pa ngai chun thil sang sang soinan ten mang thina ma se a subject ang chuan argument zirna ani chuan argument chu nge ni argument chu statement pakhat ai tamanom howa chung statement zinga mi pakhat chu adang ho tran chana siam ani hian argument chung statement om ho chu argument an ni emo ngai dan chau seilawa kan ngai dan kan nei chan kan tran chan kan seitel hian argument ani chuan adot le valid argument chu enge premise andik ani ti ipom chuan thuthluk na adik ani ti ipom nge nge khai khopa premise le thuthluk na te an in mil hian argument a valid ani mo chuan kan zir dang le chu sound argument kan valid argument a khan kan premise te kha lo dik thu dik lo ni bok ta se kan argument chu a valid tel chuan valid argument te hi sound argument an ni kher lo ti he video hian kan zir ani heng kan thil zir te hi tuna la chiang lo ma se a video dang le te khan kan adang kan siam chho bel lenga kan
thiam chho bel zel tura ngai taila atira tanga en non te po kha hrelo tur ni heting chu voi khatna han thiam ngal duak duak chi ani lo ta chuwang chuan hu phur lo tur ani tikhan atom na kan lo thleng ta a tuna kan thil zir hi informal logic ani logic chi hrang hrang awma chuta chuan tuna kan soi chin hi chu informal logic bik chuta po a bul tanda tak tak ani ti kha kan hriat a tha a chuanin he video a min lo en sak tu te hnen a lawm thu ka soya adang te po in kan siam le tur te po lo en chhun zawm zelanga hemi video le a chuanin tawng chung chang kan soi dawn ani ole mang thau le